Nuam an van ti cher cher ve le, hei le khai a mai mai chuan tuiah kan cheng zeh zeh mai hei. Mizo Car Bazaar YouTube channel thlir tute in zavain che bai leh vek ule. Hei tun tum video ah chuanin ka naute ho nen Lalat Water Park kan fang dawn a, hetlai mi hi Hriata a ni a, Apuia, John-a, David-a, TVC-a, Mahuma, Ngawitea a nia, Kimkimi ka nau a ni bawk a, Hruaia kan nei leh bawk a, hetah Andrea, Sawmtea, Terina, tah Saka kan nei bawk a, keini ho hianin hei vawiin hi Mizo Car Bazaar YouTube channel kan siam atanga a thlarukna a kum chan ve na a lo ni ta, kan active atanga kum a kum chan ve na a nih chu Mizo Car Bazaar YouTube channel tih t-shirt te khan an dawng a hei kan kum chan ve tlin lawm nan hei Lalat Water Park ah khan an picnic dawn nih hi kan video te tawp thleng a mino thlir sak turin ka han sawm nghal cheu a ni e. Picnic dawn a Mizo Car Bazaar te sawmtiang a lo play ang. Mizo Car Bazaar in YouTube channel kan han siam tan tir khan kan video neih sa te han dah khawm nan mai khan kan hmang thin a, amaherawhchu chu hun a lo kal zel a, thlaruk liam ta khanin awmze nei zawk a video te siam te khan an rilruk a, chung hun lai chuan subscriber tlem te chauh kan nei a ni. Kan content te pawh entertainment video lampang te leh thungaihnawm lam te a nih loh tehlul nen hianin kan rin phak bakin subscriber leh viewer ten min lo hlut sak a, kan video te min lo tangkai pui thin a, inchungah hian kan lawm tak zet zet a ni. Chuvang chuan vawinia hian kan thlaruk chintlin lawmna. Picnic kan han nei dawn a, Lalat Park panin kan kal phei mek a nih hi. Kan hun hman dan te leh Lalat Park chungchang te pawh ka rawn ti lang thei tur a ngai ang. Motor ka khalh pah a ngai bawk sia vawiin chu hei ka nauin camera min lo vawn sak deuh ngawt dawn nih hi vawiin chu kan camera man a ni dawn nih hi. Eng mi pawh ni la, eng mi hmunah pawh ni la. Let's go! World Bank Road lamah kan tlan phei a, tichuan ITI veng lam atangin Republic veng thlangah kan lut chho leh a, tihianin bike kan keng a, car kan keng a, scooty kan keng bawk a, kan inzui a, tihian kan hun tawn ang zel hian kan hlimpui ve em em mai a, kalkawngah te pawh hlim takin te kan kal a, tichuanin Lalat Park a rawn lut chho tawh tep a ni. Tihian ITI atangin Republic veng thlang Lalat Park an tih thin kha khan water park an siam thar a, hmun chu kan lut thla dawn a nih hi. Tichuan park kan thleng thla ta, min lo tam nasa mai a hei scooty leh two wheeler, bike, scooty kan tih ang chi te tin saw saw chhak lama saw car hrang hrang a lo ding teuh bawk a, tihian parking a zawng phei veng a, parking kan chang ang emaw. Khat tha mep mep khawp mai tunlai khua lum bawk sia miin tui han chen vel leh han intih hlim vel hi an chak a nih hi. Tin weekend a lo ni bawk sia hei Saturday a lo ni a tini pawh khan thleng fel chiah tain parking kan hmu hlauh mai. Tah hian motor pakhat khan an park thei anga kan inla chhuak sang sang a tin an phur tawh hlawm khawp mai kan naute pawh ti hianin Mizo Car Bazaar YouTube channel thlaruk tlin lawmna a ni bawk a. Youtube channel t-shirt te khan ha thap a tlai motor park na hmun pakhat kan chang hlauh a kan chang chiah chiah a ni tah hian motor parking pakhat hi lo awm lo ni ta se dahna kan nei lo a ni mai dawn a hmun hi ah parking an nei tha viau chung hianin ah mipui in kan hlut a niang an kal tam em mai ih motor dinna pawh kan chang lo tep a ni tihian kan park fel anga tichuanin park ah chuan kan lut anga. Water park a ni zawk mang chu Lalat park pangngai a awm ta tichuan water park an ti thar ve leh bawk a tichuan kan awmna thlang bawr vel hi water park a ni a. A awmna hmun hi Republic veng thlang a Hawla indoor stadium kan tih thin ang kha khami kawm thlang chiah kha a ni a hei hemi zawn thla hianin Lalat park leh water park ah chu a lo awm a ni. Khung lai vel leh khawn khan cheng vel zing zing dawn nih hmel a khu kan tawlh thla zing zing dawn nih hmel ticket kan la la lo a tlai khan an thlir vel ang a ka nau in ticket a la dawn a ni awm a chumi chhung chuan khan an thlir vel a hei e mai mai chuan le kan tawlh zing zing mai dawn ni khu khu a nuam lutuk nuam lutuk fai tha bawk sia hmun hi turu tak a ni hetlai hian ka nau in ticket kan la nge tia tain entry va tih fel a ngai dawn nih hmel a chu tlai sawnin Lalat park tih kha lo intar bawk a park awmna leh Ih water park awmna hi a in hnaih khawp mai tah sawnin ticket counter a lo awm a ticket kan an lei ang a chuanin mi 40 kan an kal dawn a ni awm e umm 40 tichuanin ticket an lang a tah hianin Chuan ban bun te an ti vel dawn ni awm e. Aw, hetlam hi Lalat Park kan tih chu ni ve leh tha, naupang ho han in awm tleina a nih hmel. Mahse tun tumah chuan Lalat Park lampang, Water Park lampang kha kan thlir dawn avangin kan kan rawn ti lang tel lo mai ang. Tichuan tah hianin hei kan ban bun kan lo chang ta, ban bun kan lo bun sap sap hlawm ang a, tah hian Sawmtea'n ban bun lo bun ve leng a, umm e kan phur tawh hlawm nasa mai a. Chuan hetlamah hianin Terina lo awm ve leh a, ni hian ban bun bun ve leng a, an ni ho hi kum tluana hnathawk David-a kan nei ve leh ta, kum tluanin chhun zan zawm a hnathawk thin an ni a, chuvang chuan intihhlim ve te in phu a, hriat hruai a kan nei ve leh ta bawk e. Chuanin mihring hi ngawite a awm a, ah hnathawk reng tura design hi kan ni lo a, hlim thei, lungngai thei, tap thei te kan ni ve a, chuvang chuanin hetianga intih hun intihhlim hun Kan hriata kan nei ve leh ta. Kan neih te hi a pawimawh em em a ni. Mahuma lamah kan nei ve leh bawk a, umm kan boxer ka nia a ni hi. Umm tichuanin saw lamah sawn a kawng bo ho an rawn awm ve leh a, Saka leh TBC ah a rawn thleng ve leh chiah a nih hi. Tin Saka an ban bun ka nauin an bun tir ve leng a, chuanin Saka an a bun zawh hianin TBC a an bun ve leh bawk ang a, chuan Andrea a lo awm ve leh bawk a. Tichuan Aupuia pawh lo la awm a nih hi. Ban bun khan an bun sap sap hlawm ang a, tihian hlim hi an phu ve a ni ka naute hian an hlim hian kan hlim a ni mai a, tichuanin hna te pawh tha takin kan thawk leh thei thin mai dawn a ni. Kan TBC hian kan bun ve leh ang a, chuan TBC in a bun zawh hianin ka nau in min bun tir ve leng a, tihianin ban bun kan nei thap ang a, ban bun kan neih hi chuan ticket kan la tawh tihna kha a ni a, tin ticket hi cheng 300 man a ni a mi pakhat tan chu chu. A hmun hi a buk tawp ngai lo a, tihianin mimal a kal zat member ang khan zathumin kan lut mai a ni. Tichuan ban bun te khan an bun fel zawh tawh hnu chuanin hei entrance lamah kan kal phei dawn a, tah sawn gate a lo awm a, tan gate keeper a lo awm a, gate keeper hianin rules and regulation an lo tar vel te lo kawk va va min lo hrilh a, tichuanin kan han lut sang sang ang a, kan phur tawh hlawm khawp mai. Tui cheng tur kan ni a, khua lum bawk si a, tui han chen a han inchiah daih vel a hi kan phur tawh hle a ni. Heng lai hmunah hian ruihhlo tel loa intihhlim theihna hmun thalai ten hmun tha tak mai an neih theih nan hei lat bak lamin an lo siam a, tha khawp mai a chhungkua ten thian za ho ten hei hnathawhna thian ho te leh group ang te pawn hei a kal theih dawn nih hmel e, e khun lo tam nasa mai a, e nawm hmel lutuk nawm hmel lutuk u te huala lat park te inziak a, umm e tui phuh ser ser te khu chik zei zei te pawh awm dawn nih hmel e. Kan thlir vang vang hlawm a, kan chak tawh hlawm a ni. Tah khuan kan chhuk thla leng a, kan chhuk thlakna hmunah khuanin ih eng nge duty an lo awm a, heng velah khuanin ih chapal bun luh an phal tawh lo a, heng lai velah hian chapal te kan dah a ngai dawn a, pheikhawk te kan dah a ngai tawh a. Chuan grass an lo phah chhuak vek bawk a, pool sir vel ho ah hian hengah hianin ke a ke lawng a rah kha a ngai tawh dawn a ni. Saw lamah sawnin ih eng nge washroom ang chi te leh eng nge inbualna ang chi te pawh a awm a nih hmel e. Kan ven thuak thuak ang a, chuan ka nau in milo kawh hmuh zel a, ka nau hian a tlin khawp mai vawiin a hna chu hei a nau te hi a duat thiam bawk a, ka nau hi a chungah ka lawm tak zet a ni. Tihian e khai kan tawlh thla zei zei mai dawn ni hi, a nawm hmel tawh lutuk, eng eng pawh ni se ka inthlak sang sang a tah hianin changing room te pawh a awm a, amaherawhchu mipuiin kan hlut a ni, kan nghak hman tawh lo keini pawn changing room a va inthlak kher kher kha kan nghak hman tawh lo a, han zuan thlak vat vat kha kan chak tawh si a, eng a intifel zung zung ang a, tah hian chapal phelh a ngai tawh tlai hmun atang hian. Chutang hian kein ka han kal phei anga eng enge ka han tih dawn ni, ka han lut phei vel dawn a nih hi phawt ang a. Kan customer duhsaka min pan thin tute tha taka service kan pek theih nan leh lungawi taka kan siam theih nan a thawktute lam pawh hianin rilru hrisel kan neih hi a pawimawh khawp mai a, kan naute tan pawh hianin kum tuana chhun zan zawma hna an thawh ngar ngar theih nan leh tha taka service an pek theih nan hian rilru hrisel an neih hi a pawimawh a ni. Chuvang chuan intihhlimna hun te hi kum khatah vawi li kan siam thin a. Chang chuan phaiah te kan zinpui a, tiang hian picnic spot ah te tin golf course ah te kan va kal a, tiang khan hun hlimawm tak kan hmang thin a ni. Tah hian kan kal a, ah tawlhpahrit ah tawlh phawt mai u kan ti a nih chu. Tah hian tawlhpahrit ah hian an tawlh ngam ang emaw ngarawh an ngam loh ta hi keimah hian tawlh hmasa ber ang e. Nuam dawn lutuk, nuam dawn lutuk. Nuam lutuk, nuam lutuk. Tia rawn tawlh thla ve sang sang mai ang. Thla kan lo lak sak hlawm ange. Nuam an man ti zei zei vel e man hla lutuk man hla lutuk. E khai a nuam an ti lutuk e nuam awm lutuk e khai lal park hi hei a pan tlak viau dawn mai tunlai pawh a lum bawk si a tui han chian thlak vel hi nuam tak zet a ni hei thalai tam tak hian lai in an fuan khawm a ruihhlo tel lovin a lo hlim thei ni tih hi hei kan thalai ten an entir dawn a ni tihian ruihhlo tel loh hianin hma lam hun eng tak a neih thei a chhungkua buaina te an thlen lo a tihianin kan naute pawn chhungkua te an chawm ve mek a ruihhlo ah te buai miah lovin kan thil tihna hrang hrang ah hianin tihian zan lamah te pawh dar kua thleng hna kan thawk thin a keini chu chung hunah te pawh chuanin kut khur a han khawih emaw tlai lama inngai chi ang te an awm ve ngai lo a tunhma kan motor kan khawih ve thin lai te pawhin keini pawhin mi kan motor te midang kan khawih tir ve thin lai pawhin ah midang ka va sawina te chu ni lo ta ang se kan mechanic kan han hmuh chhun ve ang te pawh kha an lo ih rui ve thin a tin an kut te lo khur tawh thin a tlai lamah chuan mahse hmun dang pan tur an awm tak thin si loh avang khanin ah va khak ngam si lo khanin a zu rui zawk ah kha kan va tlawn zawk mah mah te a ngai thin a ini kan naute hi chu hei kan van nei em em a Pathianin ah team tha tak min pe a naute tha tak min pe a ti hian supervisor te ka nei a ah manager te an awm a ti hianin senior technician te an awm a technician leh zirlai engemaw zat an awm bawk a heng ho te hian team tha tak kan din a heng ho hianin ruihhlo tel miah lovin ah chhun zan zawmin kan customer te tan service an pe thin a ah an ni pawh hian hlim hi an phu a ni chuvang chuanin heng lai hian thalai nilengin hun kan hmang dawn a thalai tam tak an fuan khawm bawk a ti hian ruihlo hai lovin tihian chhungkua ten hlimna hun a rawn hmang a nih hi a hmun hi book tawp a ni ngai lo a ti hianin ah per head angin luh theih a ni ta a pakhat tan cheng zathum a ni kan tih tawh kha. Chuvang chuanin keini team ho hian kan book ngawt lo a tih hianin mi hrang hrang kan kal khawm a kan cheng tlang a ni. Chuvang chuan kan video ah te pawh hianin kan youtube channel member ni lo te pawhin lo lang ve mai thei a, in lo lang ve hlauh a nih te pawhin comment lamah te pawh min rawn hriat tir ila tikhan ka lo inhmel hriat chho zel dawn a ni. Tihian mi hrang hrang pawh in lo lang tel ve lo thei lo bawk a ni e. Hei tunah chuanin tawlhpahrit lampang kan duh tawk tawh a nih hmel a enge kan han en leh dawn a ni. He lamah khian thil dang a lo awm leh a ni awm a. Heng zui chho leh nak nak a hei e khai hei nihliap nihliap hnuaiah aw ruah sur do ang deuh te pawh an awm theih vel dawn a nih hi khi lamah khian khi tui khawl bawm a lo awm a ni awm a lalat water park tih a inziak a khing te hi a rawn inbun bawhawk vel dawn a nih hmel e a hmun hi fai khawp mai a eitur engmah ken lun phal lo a pheikhawk vel leh chapal ken lun phal lo bawk a tin hriam lampang te leh eng emaw intihpalh theihna ang chi ken lun phal lo bawk a umm an tui pawh a fai thawkhat e. Tihianin naupang naupang ho chenna lampang deuh a nih hmel e lampang hi amaherawhchu an thil tih theih hrang hrang a kha an video han tih lan te kha kan duh thu te khan an hrilhin tihianin naupang ho chenna te pawh hian mi an chen tir an phal dawn a ni awm a hei e khai kan chetna peng hi kan hlim zei zei thei viau mai a hei khi lamah te pawh hian tawlhpahrit a naupang lam deuh tawlhna a awm a nih hmel a khi tah hian kan va tawlh ve leh dawn a nih hmel a an lawn chho leng a tah khian leilawn a awm a hemi tawlhpahrit ah hian a rawn tawlh thlak ve leh theih dawn a ni umm he khup chen vel lek lek a ni a naupang nei tan pawn chhungkua in ti hian a intih hlim viau theih dawn a nih hi a safe ang reng a a thuk ih pool thuk lampang zawk pawh saw kawng chen vel bak a ni chuang lo a chuvang chuanin tlak hlum te a hlauhawm lem lo a. Festival kal viau te ni loh chuan tawlh chhuak ve leh zel hi ta tah hian a speed a sang khawp mai an tawlh pahnih pawh hi tha lutuk tui a luang reng bawk si a hei hianin ih tawlh kha ti chak bik a rawn tawlh chhuak leh ta zei zei mai ni hi nuam an ti tak zet a ni vawiin chu khua a lum bawk si a chenna tui han inchiah vang vang na hmun an awm te leh infiamna pah an ni tel hi tha khawp mai tiang hi Mizoramin kan nei tlem khawp mai a tum khat kha kan naute ho nen khanin Infinite Iron Park ah khan kan va kal tawh bawk a vei khat kha kan va tlawh tawh bawk a hman kum deuh khan tihian Lalat Water Park an lo awm ve leh bawk a heng hi a tha ka ti khawp mai saw ta sawn saw an chho leh ta nguah nguah mai enge an ti leh dawn a ni Lalat Water Park. Tih a ni a, e a rawn tawlh thla leh dawn nih saw, a rawn tawlh thla hmasa ber chu Sawmte a a nia, aw Sawmte a kan sana control bel thiam a kha a ni a, tah hianin Hruaia a rawn tawlh thla ve leh a, umm e khai Mawite te John-a te umm ceramic coating thiam te sun control bel thiam te led expert te in motor uluk taka lo chei sak thin tu te ho an nih kha hei vawiin ni chu dawr khar meuhin hun kan hmang a. Hlim taka hun hman ve hian phu ve miau si vangin Dawra kan loss tur ang zawng zawng te pawh pawi ti loin vawiin ni chu dawr khan khar ve hmak a ni. Tihian vawiin chu inhralhna lam reng reng rilruah dah loin nilengin hun thawl kan hmang a. Saw nihliap ah te an va kal ve leh vel dawn a nih saw. Umm e khai naupang te te dang te pawh nuam an ti nasa mai hei. Pa te an lo hruai bawk a then nihliap hnuaiah an kal a e ruah sur e an ti vel nge mawni. Umm khawnge tirah mai kaiah tih ni awm tak an nia saw. E hei e ruah sur hnuai a rawn phei leh vel a nih hi. Umm he tlai chhung velah hianin ruah sur hnuaiah e khai an tawlh thlu ve leh vel bawk a. Ruah phing pi siau hnuaia kal lang vel mai te pawn a awm awm thei vel dawn ni. Khi khi te khi tui rawn baw hu mai aw tui a inkhawl khawm a ti hian rawn baw thut thin a rawn buak thut hian an au tuar zel a hei vel hi nuam an ti hlawm khawp mai ah ruah sur hnuaiah bawk kan let leng en tih nih chu ruah sur rawn bawk phei leh a hepa bazar i tih lo t-shirt thar bawk a tui an cheng pui nghal tho a nih hi mawle. Umm tichuan hetlam hi chu naupang chenna ang deuh a nih hmel a, mi tlangval ho chuanin helamah hianin street lamah hian an ti leh dawn a nih hi. Naute tlangval rual enkawl hi thil hau tak ve tak mai a ni a. Nu in, pa in a fa pakhat pawh enkawl harsa tih thin laiin ti hian tlangval rual kan rawn kil khawm a, mi zin ang lo tak tak, background pawh in ang lo tak tak, chhungkaw tih dan in ang lo, ngaihdan pawh hrang hrah mai, lungrual taka enkawl khawm hi thil harsa tak mai a ni a, amaherawhchu chu hei. Pathian khawngaihna leh venpuina kan chang a, keini tih theih ni miah loin ti hian lungrual takin ruihhlo ah pawh buai loin ti hian naute kan nei a, kan customer te pawh. Uluk tak leh duat taka kan serve theih nan, service kan pek theih nan ti hian naute tha tak tak Pathianin min insak a, kan ni hlawh tak zet a ni. Tichuan saw lamah sawn a lo inbual mawlh mawlh a, then a inbual nghal thei a, sawnin changing room a ni nghal bawk a, mipa leh hmeichhia pindan hrangin an dah thlap bawk a. Tichuan hei tawlh thla reng mai dawn ni hi keini zawng lawn a tan chho leh a tawlh thla leh a ka ti reng reng khan hun kan hmang a, saw lamah sawn a te ho in lo bei ve leh mek bawk a. Hei tu tu maw chu kan video pawn lang dawn a nih hi umm tlai thla khan an la vel dawn a ni zuang umm thuk deuh angin thuk deuh angin han lang vel ro tih a nih hi boss in umm pil tep tep angin mahse kawng chen vel chauh a ni heng lai hmun hi han ding chuan awm chen vel ang a ni a thuk lai ber pawh hi a nuam tawk vel khawp mai han inchiah daih nan. A man hla rem rem hle mai. Chutia nasa tawk a tui ka han cheng a, duh tawk a han chen hnu chuan hei An en ta hle hle mai. An chau tawh hlawm bawk a niang. An thlir ta hle hle mai a. An hleuh nasa tawh bawk a, an cheng nasa tawh bawk a. E an zai ve hnak dawn ni. An ril te pawh ṭam ve leh tawh mai thei a, tichuanin khi tlawmah khian restaurant awm ve leh bawk a ni awm a. Hemi park chhakah hian tah chuanin han inhnawh puar ve leh phawt ila, chumi hnuah chuanin second session lam an bei leh dawn mi te kan ti dawn a ni hmel e hei. He lamah hian thian pathana te pawh kan hmu a nih hi, hei a fa nen a fapa leh a fanu eh hmel tha lutuk hei phei chu cute lutuk hetlama fanu a ni bawk a, umm tihian chhungkuain an lo kal hlawm a ni an ni pawh. Tichuanin hemi park chhak lawkah hianin restaurant awm ve leh nghal bawk a, hemi motor parking kan sawi kha hemi hmun piah lawka building hi a ni ta a, tah chuanin restaurant awm ve leh a, tah chuan ei in ka chhan lampang kha an bei ve leh dawn a ni. E khai park tlawh tun tam ngar ngar bawk a, restaurant chhungah pawh hei thut ngaihna awm dawn lo hrim hrim a ni hi, member 14 lai kan ni se keini chu. Chuvang chuan hemi Hawla Indoor Stadium chhakah mai te hianin kawng sirah hei ka pi ten chhang an lo kang a, chuanin eng eng emaw ei tur an lo nei bawk a ni awm e, chau satui leih tih te pawh an nei nih hmel, hetah hian ka inghang fak dawn a, kan awmna hmun apiangah hian kan hlim thei zel mai a tihian eng emaw bottle vel an lo khel a ni hetah hian a inhrem vel dawn a tihianin an awmna hmunah hian an hlim nghal em em mai zel te hi a lawmawm ve khawp mai. Nuam an ti ve nasa mai a tihian kawng sirah pawh hian kan hlim zel thei mai a chak lo chuan hei beng a su nge nge dawn ni kan boruak tawn ang zel hi kan hlim pui ve zel mai a van ho mang io lo ti tu tan chuan ho duh viau mai thei bawk a hamarawh chu mihringin kan keimahni ah chhungril ah hlimna kan nei a kan boruak tawn ang zel te leh kan dinhmun ang zel a hlimna kan neih hi hlimna tur hlimna tha leh La to chu lo ni ber mai a ni. Tihianin ah naute ber pawh hei monkey te naute ber a ni. Rawn phur ve rawn nuam a rawn ti ve nasa mai. Heng chau satui leih hian ei anga lasi te chhang an kang nghal bawk a an ei zawh tawh hnu chuan tah hianin Aizawl Smart City ina tui lo lo lei theihna tah hian an lo dah ve daih a ni awm e. Hawla Park bulah mai te hian Hawla Indoor Stadium ka tihna tah hian coins vel dahin tui a lo dawh mai thei a ni awm e. Umm tah chuanin kan ei puar ta peng pawng bawk a, thu ni lamah khuanin park chhuk thlakna kha a ni a, tah chuan tui kan cheng leh dawn ni hi, umm ka ho in an tauh thla phawt ang a, aw han phur pui em em phawt mai la ti hian an phur a ni mai kan naute chu, hmun hi nuam thleng thaw nuam khawp mai a hei a view a tha bawk si a van te lang clear tha bawk a. Ti hian ni leng ka inchiah ngat ngat ringawt mai ni. Umm a khai e van ka rak zawng ten an lawn chho leh a tawlh thlak na tur ni na na an lawn chho a tu lawn chho thei thei an ti leh vel dawn ni hi aw aw buai thlak lutuk aw pakhat chu lawn thei viau mai khu enge an dawn ni aw le le le. Umm pakhat lawn tlang thei dawn aw lawn tlang thei ta aw dai tibuaitu pakhat a rawn chhuk thla aw an tlan chhe ve leh tlan chhe ve leh a hui thla ta vek e man hla rem rem hle mai hei umm lo tu lawn chho thei thei a an ti vel a ni e khai nuam tak a ni hlim thlak hle mai vawiin chu hei hetlamah hianin inbualna kan sawi tawh khan chinah khan inthlakna awm leh bawk a mipa leh hmeichhe tan kan inbualna kan inthlak fel tawh hnu chuanin haw lam kan lo hnaih ve leh dawn tawh a. Tihianin Lat Park parking atangin kan chhuak ve leh tawh dawn a ni. Kan hlim ve khawp mai a, awm hunah te pawh tihian car ah te pawh kan han zai zel a, kan han hla play te pawh youtube ah copyright song te nih vangin kan han background music kan han dah hlei thei lo a nih hi. Umm kan han zai a kalkawng chuanin. Nui ri mawi, pangpar mawi, engkim a mawi e lung i awi tih hla vel te kan play a nih hmel e hei. Zai kan hlim ve khawp mai. Tin, chaw kan ei leh dawn a, kan chaw eina tur hmun hi tha ve deuh mai hetlai Thuampuiah hian kan hmu a, chu chu Thuampui bus stand opposite ah chiah khan a ni a, tah hian Kelsa dawr an nia, Kelsa hotel tih a ni a, tah hian kan budget ina a tlin tawk angin chaw kan ei ve a, hei an menu te kan ti lang ve reng reng ang e, tah hian rice leh Kelsa te, Chaw leh chicken te, chaw leh sangha te hian cheng zahnih chauhin a ei thei a nih hi. Chaw hi an ei reng mai a, nileng in ti hian thil an ei ringawt mai a ni. An ei reng a, an e deuh reng bawk a, an inthlah pung chak a ti hian hetiang zat hian awm ta a ni. Mak ang reng hle mai a hei, skinny pig an tih phei chu vawk an ang khawp tak tak mai a, amaherawhchu sazupui chi khat an ni. Hmul an nei lo. Mam kang mai a, chaw ei a tui em em reng mai a ni. Tihian nileng a an ei tur chhawp an ngai a, chaw an neih loh chuan an hram vak vak mai a ni an ti. An bengchheng vak mai zel ni awm tak a ni. Chutiang chuan an hmuhnawm khawp mai. Tichuan, duh tawka chaw kan ei zawh tawh hnu chuanin dawr lampang kan pan ve leh tawng a, vawiin kan hun hmanna chu a lo tawp tawh dawn ta a ni. Tian dawr kan thleng phei leh ta a, khati chin kha Mizo Car Bazar YouTube channel thlaruk tlinlawmna kan han hun hman dan leh i Lalat Park leh Water Park vel te kan fanna video ka rawn tih lan theih chuan ni leh phawt mai se la. Kan video te tawp thleng min lo thlir sak thin avangin kan lawm a, kan next video ah kan zavai ka inhmuh leh theih nan kan channel te min lo subscribe turin kan sawm nghal cheu a ni e. In zavaiin mang tha muttui leh vek ule.